Ju ni som pahe kan zia tu chu switch case ania switch case man na kan zia dane switch case man na chu option tam tak kan nei a kan nei a antinan function chi sang te mo kalna tur kong sang oma han khoyange kan kal de arang ti thannan antinan if and else te khana dai zo to lawa kalna tur kong khatam to le to ni khoi zo ange kan kalang ti khatam to kha chewang chuan switch case kan mang thin program hote mangin antir kan tum le anga choice kan variable man to ani kan variable a hian kan number kan thlanna tur kan thlan tur number kha da lu nan kan mang don ni om je chu hei hi kan thil du deliver tu tan kan mang don tiran chu nula ning sang kan liak chok ma chung te chu kan thlang don ni sangi pakhanna lamba se anina tungania longi tunna mai chani zuali patunna zuali lonta se chuan palina nga kandang palina a thong van nei kha kan ni ta ni chia du thlang thei hang mi te nulai kan thlang thei do ni tuna nge kan da leng zuali nge kan tiang ai chamin khu ni ti to mai ngo khu chuan hei print f kan zo tanga user kha chunga nula te hi mel try ti ber thang ro ya chuan user kha na mel try ti ber kha thang ro ta ni scan f ta hina thanga user hianin and sang hi mail tha ti chuan one hi tanga lomi mail tha ti chuan lomi mail tha ti chuanin tu min nga zuali mail tha ti chuanin lomi mail tha ti chuan thi tiang zel chuanin kum mail tha ti chuanin forum hi tanga ma se heng number padi te singa omlo heng number po a me chuanin thil dang kan print ti na antina khi mi te khi mail tha ti zo ni lo mi ti eno kan du ang kha kan print ti do la ni ka chu kan du tan to me ya mail tha ti zo man om na me ti te chuan hei hi kan ziaga switch tian kan ziak nga chuan hemi chunga hian kan case sang te kha kan dalu do ni hita hian case pali kan neya case pali kan ziak lu thai chuan hi choice om ja chu helai variable a kan dalu number hita kan dalu number kha hita hina kalnga hemi hian hita hianin helai mi ne na input nge tuk lo ti khai nga type job ek putela chon kan sai te do ne masaber hi sangi ta slash n sangi
male tra kat ti ber chuan hei hi break le tu nia break kan zet to ha break om zia chu terminate nan thil kan terminate nan kan ti tok nan chu really print taila chuan really I hear 4 I hear 2 I hear 2 I hear kami lomi lo usually kami za kumi kumi ta chuan a to bera hian default on lenga chu chu printf into zone kan nei now telo taila ai kang wali na do zone lo le chu chuan ti kha kan zo tho khatin ka shria chuan lo en chin taila choice kan zia ka choice variable kan declare chuan kan than tur te kha ta hin kan zia ka kan highlight ka user in awesome te a hriat theih man te thang don ta hian nula min pathum pali kan zia ka a thlan na tur number nen sangi do chuan one an type menga chuan ta hian zia ta chunga nula te khi mel tha I ti ber thang ro an tia chuan user khan mel tha ti ber number za thi achuta chuan hei hianin scan f hianin tuna number chut ka choice a hian da luta choice e container ang de to ha bom chung hala da luta choice bom chung hian chuan khami ka ta hian la luta emi mang hian switch mang hian choice hi heta hian pass lu le ni a chuan case masabera jaka entina a number khunlo kha 3 te lawn ta se choice hian 3 luka number 1 a hin kal thei lo 3 next sa kal lenga 3 ni lo no cheka ni lawa kal chinga tan 3 lo ni ta chuan eta 3 ni chuan heta lai mi ho hi a break ma zonga om thil zong hi a line by line in compiler khanin a compiler nga a execute chok don ta ni chuanin break a than che hian I'm break nga line helai switch function hi break nga chuan heta kal chok nga heta to pa hin engma om to lo chuanin ti to dang kan program hi to me don ni kan program hi enge ein terminate don ni chu chuanin heng kan number thlan te zinga hian number user in a chut zinga hian ai mi lo chuan 1 2 3 4 hi atel ani lo chuanin entian 5 te mo adang eng number po lo chu taila emi te pali zinga mi ni lo chu emi hi aron print chok ang default do zone ka nei lo ti aron print chok nga chuan ai program ai close don ba ka ni chuan declare lo lo ran taila chin sangi lomi zuali kumi achunga nula te ki mel thai ti ter thang ro lomi thang taila lomi mel tha atiber ni katiber ti to nia lo tak nei taila ka katiber ti chuanin lo thang le ta la MTN nan hen number mi lo te hi lo thang chin tai la
tinan 1 2 3 4 kan thang thei ma se 6 lo tai la number a lo wangin du zong kan nei lo ti hiron ta ba hi du zong kan nei lo ti eta mi kan ti ta hai to ber mi hi chan chu hei hiron ta chan chu eng number po emi ta zinga mi hi kan type lo chuanin helai mi hi helai line a hinga kalanga default line a hian helai mi ron print show don ni chu salesman dan chu ni a antianang hei hi abc a I lo thak lu chuan hei hi abc man du chuan helai number a hian abc te lo da thala abc D John choice po kha character ni ngai do na chuan heta po hian hei hi ci kha ngai do na chuan heta po hian hei hi heta ngai do ni entiang ka hian chan chu character ni wangin A B C D tikhan lenga character ni wangin hetiang chunga hin da ngai number ani changa je top thei string ani chuanin double quotation chunga dikem o a kan zianga a po haro pui nge tura chan chu adik klap ta pangai B po C po horo pui thak thak tu A te C te ti va kha je thailo ni D kung he tham ko ber ka Swiss case man dan chu ni a Swiss case hian also tail calculator simple calculator siam kha nukina example tang kan zirhuna playlist tanga ka calculator siam na dal chu kan na ze do ni chuanin hei hi flow controller kan je na number ni nga next a chuanin function vel kan je do ni